Huapzau channel ah kan lo lawm a che. Vawmbuk ngaw phei khu chu tun thleng pawhin a chanchin maksak tak tak sawi tur a la nei reng nia an ti a, inleng ho chuan ngaihnawm an ti tlang hle a ni ang. Khabe dawh hu in an ngaithla deuh deuh hlawm mai. Pasal tha te sul hnu, Pasal tha Kapliana bunghnihna, ziaktu Jesse Lalrempuia Pachuau, khaw hnai hmun khawhar run. Chuaukunga chuan mak deuh mai chu hman kuma suak chhunga pa lo pawm kha. Zawng lu ruh ro leh thing lu bul a awm a. Suak chhunga pa kha pa sehhelpui mai leh puithu lo zet mai a ni a. A nei lui kha a ni a. A vah zawh tuk atangin an nu kha a dam lo nghal char char a. Bawlpuiin dai bawla a thawi pawhin thawhkan eih kha a nei lo a, chapchar kut tiak tukah vanvawm khua a zawng mai reng a. A thianten i lo pawmin a zir lo a ni, an tihsak pawhin a ni lah chuan mai mai a, thihna lo thleng apiang puithuna a teh zawh vek tur a ni law. Kan dam anga suak chhunga nu aiawh tur chu kan zawng leh mai ta lawng a tih san mai a. Lam hla neih kum a ni bawk a, riah deuh reng a ngai a, a thian sabeng sai kap an a ti alawm. Tuk khat chu lawmpan riak turin min rawn sawm a, zan khat riah tumin kan chhuak a, chhuan kite ka hawl chhuak a, sakhi i lo chan tum pah kan ni a. Lo kan thleng a, kan bung char char a, tlaiah chuan lo mawng lama thlanvawng rah tlan chan tumin ka chhuk a. Sahnu ka hmuh avang chuan phur takin thangte ka dawh nghal a, ka chang ta a. Mak tak maiin ka lawnna thing chu a rawn insawi chiam mai a, indawm nghet lo hle phei ila chuan ka tla ngei ang. Ka hlau lutuk chu ka sam zawng zawng a tho suauin ka hria a. Ka chhuk sawk sawk a, thlam lam panin ka chho nal nal a, ka khua a sik zui chiam mai a. Zau danga mite an rawn inpun khawm a, a zan la la chuan min zawn haw a. Lukawlh rawtin ka nat phah a, a ti a han ti a. Pathlawi Khuma chuan, Ni e, khami tuma suak chhunga pa lo kha chu sawi neuh neuh a tam viau kha mawle. Kan tupa ram vak pawhin an lo mawng a hrut pek a. Zuk la a hmu a, a chungah suak chhunga pa nupui thi ta kha a lo chuang hian a hmu a. A hawisawn zawk hlanin sazuk chu a lo bo hman daih mai a, a hnu reng reng pawh a hmu zo lo a, hlau lutukin a tlan haw a nih kha maw a lo ti ve a. Zan pawh a rei ta, leng hawn ar pawh a khuang thliai thliai tawh mai. Lalngovi inleng te pawh chu an ṭin sap sap hlawm a, Lalngovi chuan, Nangni chu hawn in ti hma em ai? A nih mang tha vek u le an ti a. Amah vek chuan, Liana in lo leng ziah aniang chu tiin a han ngaih melh pah a. Kapliana pawh chuan, Tehlul mai, Kelphung tap chimhmu an sawi ang maiin kan rawn pan tlut tlut dawn che a nia a han ti ve a. Lalngovi chuan a lo nuih sei a. Chumi zan chuan Kapliana chu a muhil thei der lo mai a. Pasal tha chhawn manga titi a ngaihthlak khan a rilru a luah zui viau mai a. Vawmbuk ngaw a ram chhuah chu a chak phah zek zek tawh mai. Hun chu kal muang a tiin khuang chawi thla chu rawn her chhuak thuai thuai se a ti rilru vawng vawng a. Lalngovi erawh chhete mahin a vei zui lo. Thi ṭin thla tih takah ruah phingphi siau a tla reng mai a, khawlai pawh se ek leh vawk ek a chiau per pur mai a ni. Tlai khat an lo sul haw, se tlak mual lamah se awn rawng rawng thawm an hria a, sapui tih a nih loh reng an ring lo. Rin ang ngeiin an khaw thir deng pa se patuai a ki hmawr kheh tan tawh chu a lo haw ve lo tawp mai a, a pui chuan a ko rawng rawng mai thin a. Khawngaihthlak tak a ni. Pasal tha te leh tlema kum lama upa deuh chin chuan sapui a hla lovang tih an ring theuh hlawm a. Tun ang huna sakei huai kawl tur nih chu a re theih thlak zia lah tuman hai hlawm hek lo lek. An check tlak tlak hlawm mai a ni. Kapliana pawh a pa in hetiang hunah hi chuan sapui sual an hla ngai lo ve ti a a lo hrilh thin kha hre rengin a pa silai a rochun chu uluk takin a ti fai a. A zeh lungbilh te chu tawngkaw laiin a ti hriam mek a. A kua te hawlh fai sauh sauhin Kapliana hi mahni maia khawsa pahmei kan tih ang deuh hi a ni a. Lenpui khuaah hian chhung leh khat sawi tur pawh nei lovin van laia tla an sawi ang maiin a mal ngawk mai a ni. A nu khan a boral hmain thu a chah a, Taite i mal si a, ka lo boral ta a nih leh khawchhak lamah khian Zopui khua a awm a. Chutah chuan i pute pawh an awm ve nghe nghe a, i lo han zawng chhuak mai dawn nia tiin a hrilh thlap a. Kapliana hian a remchan ve leh Zopui khua a han zin a, a pute han zawn chhuah chu a tum rilru ran mai a ni. Tichuan Zawlbuk lamah siksil khumin a chhuak a, a han thlen chuan meipui engah ro an lo rel map map mai a. Chumi ni chuan suak khuma ram kal pawh chu a lo la haw lo hi a lo ni a. Mahni ngaihdan leh rindan te sawiin an ri mam mam hlawm a. Suak khuma chu sapui kut tuar a nih loh reng an ring lo va. Val upa Zakunga chuan, Khaile, hei kan hriat danin sasual kan kawl a ni mai thei a, kan fimkhur tlang dawn nia, setlak mual lam kan pan dawn a, kan khaw awm dan erawh zawng a nuam lo hle dawn a nih hi. Mi an mang an lai a, heti laia lo thut reng thu awm hek lo. Kan hrehawm tlang deuh dawn a ni mai a, thli leh ruah hi tlemin han han deuh sela kan chhuak dawn nia, a ti a. Ruah a han chuan lenpui val rual te chu mahni in lamah fei leh silai te laiin an haw sang sang a. Tichuan, setlak mual lam pan chuan an inzui ta duah duah hlawm a. Kapliana chuan a thianpa lai beh chu a kheuh ru zauh a, midang kal lohna lamah chuan an inzui dun a. Thawm ri va ngaithlain an han ding dun vang vang a. Ral khata Chingpirinu hram dut dut mai lo chu thawm dang engmah an hriat loh avangin hma lam pan chuan an kal leh ta zel a. Chutah le Kapliana chuan sapui hnu thar lam tak mai hi a han hmu fuh hlauh mai pek a. A hnu atang ringawt pawhin sumruk ai chuan a te lo tawp ang tih chu an ring thiam ve nghal mai a. Pasal tha te hi chuan sahnu atang mai pawhin eng anga lian nge a nih tih an chhut thiam mai thin. Fimkhur takin sapui hnu chu an chhui tan ta a. Vaibel zuk pahin an han ding dun leh vang vang a. Mak tak maiin Kapliana chuan sapui a hla tawh lovang tih hriat lawkna zuk nei mauh mawle. Dumte ruang chen vel an kal hman awr ang tiin keipuiin a saseh a lo thut chilh mek chu an va tawng tlan ta a ni. Chu keipui chu hla takah a insaseng dawn lo tih Kapliana chuan a hre chiang em em a. Rang takin a tlan khalh a, mual sezang laiah chuan an lo chang ta ran a. Reiloteah keipui pawh chu a rawn lang ve chawp chilh nghal a. Kapliana chuan a silai ken chuan a han tin vang vang a. Chu keipui hrawl zet mai pawh chuan a hmaa pasal tha ding chu a hmuh hmaih bik lo tawp mai. A rum chhur chhur a, tham lo tih hriat tak mai hian Kapliana te pahnih chu a melh kal mai bawk a. Bawk phek duai chung hian a mei chu a hem vulh vulh reng a. Zuan tuma a tin chhuah thu chunga a mei a han tih khawng lai tak chuan Kapliana pawh a awm mai mai bik lo. A silai chu a lek phe zauh a, a silai hmawr det chhuah zawr rual chuan keipui chu a tawm chawi a. A ke hnung lam leng deuh uih uih chungin a thaw suk suk a. Tumthang hnah tla an sawi ang maiin a mu zawi ta zun a. Kapliana chuan tihian hlado a han cham vang vang a. Laichin e, unau nei lo mah lawng, kawl kei va kaih chu e, kan than e, ni bangah khan leng hnenah mi u an thang zo e, tiin silai chu a han kap puak dur a. Laibe chuan a thianpa chu ngaisang awm fahranin a lo thlir doh doh a, tluk lo pawh a inti rilru kher mai. Silai ri hriain an thian dangte pawh an rawn thleng thuai thuai a. Sakei ruang chu an han en laih laih hlawm a, lian an tih hmel hlawm kher mai. Valupa rawt angin chulai hmun vel chu an han melh kual hlawm a. An rin ang ngeiin Suakkhuma ruang chu sakei seh tih hriat reng reng a, tukhum thlung ruhsam buai khawp a, fah thing tluawn bula a lo bawk reng chu an hmu ta mai reng a. Suakkhuma hi kut lehlam bul a nih avangin sakei hian a ei duh lo a ni ngei tur a ni. Ruang zawnna tur hlang an siam zung zung a, sial erawh chu a neitute hlawm atan an dah thung a. Keipui ruang leh Suakkhuma ruang nen chuan khaw lam panin an haw leh ta diah diah a. Suakkhuma ruang chu khua luhpui lovin daipawnah thlan an laih sak sawk sawk a. Zanlai arkhuan hmain an indah tha fel hman hram a. A thlan chu khuah hrawlhin an hung a, sakeiin emaw ramsa dangin emaw an hai loh nan tlangvalin zan thum an inven chhawk a. A thlanah chuan kawl zal iptepui a mawng zau taka reh pawh an tar a, a chhan chu sakeiin a seh tak kha sakei chuan a bawiah a nei a. A saseh apiang lu chu a ah tir zel thin avangin a ri lutuk loh nan tiin an reh pawh sak a ni. Kapliana pawh Lalkhua leh Tuia mi langsar, Lal duhsakna chang phak khawp a lo ni ve tain amah pawh miten an thlamuanpui tan ta viau mai. Amah erawh chu mihring rilru hi a lo mak thei khawp mai a. Kan tluk loh te bawk hi kan er leh thin an lo ti ang deuhin hetia Kapliana'n a hming a rawn chherh chhoh tan takah chuan Lenpui khaw tlangval leh pasal tha kei ka ni inti ngam ngat te zingah amah i chiktu leh ertu an lo awm ve ta thuai reng a. Chung amah ertute zinga pakhat chu Lalnghenga a ni. A pu Dophunga hi Lalkhawnbawl upamin a nia hnu hmanah an chhungkua hi chhungkaw hung leh khawsa thei tak khawkhat mi awm thei chhungkua an lo ni chhap bawk nen Lalnghenga pawh hi a inluling hle thin mai. Tin, pasal tha thenkhat pawhin Kapliana rawn hming tha chho chak lutuk chu an tei thei der lo mai a. Hetiang a nih te chuan Lal duhsakna pawh kan dawng ve phak nang mawle tih rilru puiin Kapliana chu engtin emaw taka tih mualpho theihna tur kawng chu an dap ru tan ta a ni. Amah ertu leh tihmualpho tumtu an awm a ni tih hre miah lovin Kapliana pawhin Lenpui khuaah chuan hringnun chu am takin a hmang chho ve mek zel bawk a. Mahni maia khawsa a ni bawk a, in lamah aiin ram lamah a awm tam zawk awm e. A buh te chu a tha em em mai a, phang lovin silai zawn te chu a thar ve theih mai pawh a inring rilru ve hial a ni. Sakei sualin a sehhlum tak Suakkhuma te nen khan an inri nghe nghe a. Suakkhuma fate pawh ram an riah ve fo avangin Kapliana te nen chuan an inkawp deuh chawt thin a. Favang awl lenah Vawmbuk ngaw a ram chhuah an rel nghe nghe a ni. Hnu an kuai zo va, chutih hun lai chuan se duh ramah sekiu thawm an hria a. Lenpui khaw pasal tha kei ka ni inti chin thiau, Lalnghenga te, Vawmkapa te, Hrangkuala te, Zamana te leh Rualkhuma te chuan kah ngei tum chuan zan sawmriak buhfai nen an thawk chhuak ta rup mai a ni. Ni tlak dawn suar suarah an tum ram chu an thleng thei hram a. Favang lam a hnaih tawh avangin ruah pawh a tui hul viau tawh a. Hah pawh sawi lovin riah buk tur an sual nghal chuk chuk a. An inpeih fel a, zanriah an ei kham meuh chuan zan pawh a rei tawh fu mai. An kal chau bawk a, rei pawh meng lovin an muhil nghal bawrh bawrh a. Zingah an tho a, sih chang tur chuan an chhuak ta hlawm a. Thawm riva engmah an hre lo nain sahnu thar lam tak tak an hmuh chuan an hlimin an phur hle thung a. An kal chhan ber tumpang chal hniak ni ngei tur pawh an hmu nghe nghe a. Amaherawh chu chumi ni chuan an chang hlawh chham thak mai a, beidawng takin buk lamah an let leh hna hna hlawm a. An kal dawn khan an nula rimte kiangah an hmai a uangin an insawi thei hlawm viau nghe nghe a. Tumpang chal ngei kah an tum thu pawh an sawi ri ring viau a nih kha maw? Hlawhchhama haw chu tumahin an duh hauh lo vang le. Zan thum lai an riah hnu pawhin an kal chhan ber tumpang chal chu an la hmu fuh thei tlat lo mai. Thenkhat chu an beidawng rilru viau tawh a, tumpang chuan a tlatna hmun a sawn tawh a nih te an ring rum rum hial a ni. Lalnghenga leh Rualkhuma te chuan beidawn mai an tum lo chiang khawp mai. Kapliana an er vang hrim hrim pawhin tumpang chal ngei mai chu kah an tum ruh hle mai hi a lo ni a. Midangte pawhin beisei nei vak lo leh phur vak lo chungin an la riahpui ve hram hram a. A ni lina tukah chuan hma takah an tho a, sih lam chu an pan leh hnak hnak hlawm a. Chan khan tha nia an hriat laiah chuan an bawk thap a. An vanneihna ni a lo her chhuak ve dawn ta pawh a nia nge. Rei pawh an chan hma chuan An bul vela thehlei leh sava te chu an ri hak mai a, an inral ring sawt kher mai. A hnu lawkah chuan an hma maiah tumpang chal ngei mai chu a rawn chhuak ta ruau mai a. A chal tawk ang tih a lanna chu a ki berah pawh bak an lawi thei ang tih awm a mawi hi a ni a. A ke te lah chu a chum but mai a. Fimkhur tak chuan a rawn pen buk buk a. An zawn a rawn thlen chuan Rualkhuma chuan a chal dam takah kah tumin a silai chu a hmet puak dur mai a. Tumpang chal lah chu tho mit chhaih vai kian tuma a lo thlek sawn lai a nih avangin a kah thelh hlauh mai a. Tumpang chal thinrim chuan Rualkhuma awmna lam chu panin a rawn tlan pur pur a. A ki hmawr zum leh hriam zet chuan Rualkhuma dul chu a tai thler hawk mai a. A ril te chu a rawn chhuak nghal pur mai a ni. Midang chuan an han kah rawn tak tak mai a. Mahse, a sahuatah an kap fuh lo nge, an kut thlak a na tawk lo zawk ni. Tumpang chal chuan a phin ta hrep hlawm a. An thianpa ruang pawh hlawm ngam lovin an tlan chhe ta zawk a. Tumpang chal thinrim lah chuan Rualkhuma ruang chu a sawi sa zui a. A taksa him lai pawh awm lovin a pir thler veng vung mai a ni. Lalnghenga te ho kha an inrawn khawm tha leh a, an thianpa ruang pawh hlawm lo va, an han tlan chhiatsan ringawt mai chu tlawmah an la hle mai a. An rilru an ti pau khauh lui a, an thianpa ruang chu hlawm ngei tumin an kir leh ta ngat a. Van neih thlak tak maiin tumpang chal kha a lo insaseng tawh chu niin Rualkhuma chu an han bawih sawm vat a, mahse chhan tlak a lo awm tawh lo. An thin a rim tlangin an hapui an thial tak meuh meuh hlawm a. An kal dawn a an insawi theih tehlul nen khan tunah chuan an thianpa ruang nen khua an lut zawk dawn chu a ni ta si. Hrehawm an va ti hlawm tak em. Rualkhuma chhungte chuan engtin tak lo ngai ang maw? Rualkhuma thihna chuan Lenpui khua chu a nghawr nghing hneh ngei mai. Amah mi tha fa lo ni ve bawk nen, uitu pawh a ngah viau mai. A pa phei chuan a tuar thiam lovin a thin pawh a rim em em mai a. Lalnghenga te ho chu pasal tha chu in inti ve bawk a, in thianpa pawh in chhan ngam leh si lo maw? Hmeichhe awm khawm lek zuk ni cheu a, pawnfen feng vek tlak in ni e, tiin a pawnfen ken lai chuan a vawm hial a. Lalnghenga te chu an zakin an thin pawh a rim em em mai a. Rualkhuma pa in a tih dan chu mualpho thlak an tih bakah nasa takin an hming a ti hliau tel ta si a. An hming hliauna tih reh ngei tumin leh tumpang chu an kah hma loh chu haw lo tura intiamin an chhungte rem ti lo chung chung chu an ram chhuak lui leh ta ngat mai a ni. Tunah chuan favang boruak pawh a rawn her chhuak tan tawh a, Lalnghenga te chanchin erawh chu a la reh ta vang vang mai. Thawk khat lai khan buhfai la turin tlangval pahnih an rawn tir a, chuta chin chu pual lenga thlang tla an sawi ang maiin a reh hian an reh ta vang vang mai a ni. An chhungte lam an mang ang tan ta viau mai a, chinchang hre tura lam tham tirh mai pawh an rilru kut ut hlawm a. Mahse Dophunga ber chuan a rem ti bo lo mai. Mipa a karah pasal tha rual an ni a, hmeichhia ang maia lo ngaihven cheng tur an ni ngai lo ve. Rualkhuma pa in a tih dan kha an tan chuan an a em a, an hlawhtlin hma chu an rawn haw duh chuang lo vang. Va ngaihven ta teh reng pawh ni ila an thin kan ti rim lek fang emaw kha a ni ang a. Chu ai chuan i ngawihsan zawk mai mai teh ang u, a ti mauh mai a. Midang pawhin an ngawihsan ve ta nge nge a. Lalnghenga te ram chhuak chanchin chu mi ten titi berah an nei chho a. Tlangval nula rimna hmunah te leh Pumah te Zawlbuk pa ho titina hmun thlengin an sawi ngun ber a ni chho a. Lalnghenga te chuan tumpang chu an kap thei angem tih chu mitin zawhna a ni ta. Setuh ram lamah chuan Lalin midang ram chu a khap bur mai a. Lalnghenga te ho chu rawn hlawhtling ngei se a ti rilru ve te pawh chu a ni mahna le. An chhuah atangin thla hial a vei tawh mai. Tunah meuh chuan an lalpa pawh a mang ang rilru ve ta hle mai a. Dophunga pawhin a tupa te chuan vanduaina an tawk ta a ni mai em ni ang tih chu a ngaihtuah ngut ngut mai a. Chinchang hre tura lam tham tirh vat chu an rel ta nge nge a. Lalchuan Kapliana leh Laibeah te, Suakkhuma fapa upa zawk Satliana te chu Lalnghenga te chanchin ngaihven turin a tir ta nge nge a. Kapliana te chuan Seduh ram lam chu an pan ding nghal ngar ngar mai a. Khawthim hma hretin an tum ram chu an ban hman hram a. Lalnghenga te riah buk hlui ni awm tak pawh an hmu nghe nghe a. Amah erawh chu buk chu a hlui tawh danah leh bungbel engmah an hnutchhiah loh danah an rauhsanna pawh a rei tawh viau a nih hmel a. Chuti a nih chuan hmun dangah an insawn tawh tihna a ni ngei ang le. Khuaiin a thim hnan zui takah chuan Lalnghenga te riah buk hluiah chuan zanriah te an buatsaih ve nghal mawlh mawlh a. An zinga upa deuh ber Satliana chuan zanriah puar takin ei ila, mut lam i am deuh ang u aw. Naktuk zing lamah tha tharin kan thiante sul hnu chu kan chhui dawn nia, a han ti a. Tichuan zanriah puar taka an ei hnuin bukah chuan an tlu zal ta hlawm a. Zing hma tawk takah thovin Lalnghenga te sul hnuhlui tawh tak mai chu an chhui zui ta a. Seduh ram lam atangin Vawmngaw lamah an inchhui chho ta mai a, mak an ti tlang hlawm hle mai. A chhan ber pawh Vawmbuk hi an sawi hrang nasa viau mai a. Pasal tha kap chhunga a boral hnu tang phei kha chuan midangin an tlawh pawh leh tawh lo hrim hrim a. He ngaw hian huai neiin an ring tlat a, chhun pachangah pawh an tlawh duh ngai meuh lo a ni. Awle, tikhan bung hnihna chu a lo tawp leh ta a, he thawnthu hi sei tak a ni lo va, chuvangin bung thui tak han chhiar dawn khan bung khat hi a sei lo va, bung hnih te, bung thum te chhiar a ngai a, chuvangin ka han ren deuh a ni e.